clear tu le ngai thatu zong zong te chi bai vek ule tun tumatan chuan Middle East lama kan mit te len le ila ni hni liam ta chung khan China Indo na tho na engemaw zat ten Iran khopuya tum som paruk te meu an tuma US in Iran abe tumna a China hian Iran thaven sakin Indona achua tak tak zongin aneu theu lo hle turangai ani kumli chung or Russia le Ukraine Indona ang mai ani lawang achan chu US malak na ani do na wangin sai chal nu ma chu anasa hle turangai ani engtika tak US hian Iran hi dawang mo ti chung chang le engnia nge enghuna nge ti hi tunlai khovel ngai chan mek chuni in Israel UK UAE le Jordan ramten US an thlop thu an puang to a ral thuam le man ruwa rang mangin China le Russia ten Iran tanpui an lo tum ve mek bokani ti chuan Turkey Saudi Arabia le Muslim rang ten US le Israel an vo ve reng boka Indona achuak tak ani zongin nuclear aim chu an man arin omlo na in Israel le Iran hian an tuar ber turangai ani mithiam ten Indopui pahni na hnulama tun tum hi Indona na saber aniang anti hiala chu wangpo aniang Israela khwaljin thlona re a thlok lut to lawa chutiang bokin Irana po khwaljin thlona an lut chuak to heklo ti chuan Iran sarkar office tam takpo khar ngal ani Israel defense thupuang tulamin Iran nen Indo turin Israel sarkar a inpe felta aronti Israel mel malian ber Iran president zong te hian Israel hi khovel me patangin kan nuai bawanga ti chuan Mediterranean tuipuya kan pai bawang ti in an vofau trin ani kha ti chuan khovel thiam na aron sang chauzela nuclear hun aron thleng chawa Iran sarkar thunon adang thei chuang lawa chu wangin Trump admin masa a khan Iran nuclear mun pui chu B2 in abom chiat sak ani kha hemiden chen hian Israel po in Iran nuclear scientist te athat nual ani kha kumsang ni som ni panga khan ni som pani chung te meu an Indo to a tun tum zet zong Indona achua vek chuan aturu buru hle ang Iran commander in chief Mohammed Pakpor chuan US President Trump aron vo ve ta cher mai le peka chuan kan ron kap fu chat to ang che ati hei hian July ni som pathum sang ni som ni palia Trump ka hlum tum na kha Iran sarkar thil ti a ang hle khami tuma khan Trump beng an ka sakani a le peka chuan kan ron kap fu chat to ang che ti hi a malam thil nen in kung kai na satak a ang hle US lamin ron chang let ve in Trump in that thei ani ngat chuan vut le vai vuta Iran hi kan chuang ti in an chang let US sipai ten Iran an hual vek to a engtika nge silayan me puang ti chau hi ani to ani Iran sarkar din le vul Hezbollah firfiak te chuan Iran sarkar atluk chiat lo na atan kan thei topin melma kan dau ve ang an ron ti he thua tang hian thil chiang chu Indona a hnai to hle ti hi ani Middle East a thisen aluang na sadon ani ber hi Iran sarkar hian Yemen rama Houthi firfiak avul boka Houthi te po in Iran Indona achua vele tuipui chunga US long kan mu piang te kan kap ve nga langan ti bokani Hamas Houthi le Hezbollah pol te hi Lebanon Iraq Yemen le Gaza a Iran hian adina heng pol te mang hian Iranin adu du atitrin ani kha heng firfiak pol te lalber US in apai tha ani ngat chuan
fir fiak te malam chu beise sang lo hle ang chu wanga khameni tran pui hi antan apoimo em na chan chu ani January ni somni paruk sang ni le somni paruk khan Israel Defense lamatangin thuthar anon puang le a chuan dhupu ana chuan US sipai lam hruai tu te nen meeting an nei thuan soya Iran be hun tur an la khachiang thei ri lo ti thuan soi amai ro chu emergency a chuak thei rangin an om to ati Turkey Foreign Minister chuan Iran sarkar ro pui hi US hian amai main alu chua thei don lo kum sang tam takatrangin Iran hi nam le ram ro pui tak an lo ni to a Venezuela president an mana aram chunga US du anga in rel bol na an herkwal ang lekin Iran hi anti thei lawang ati Iran buaina hian khovel achi ane le zong ani hi buaina awanga mithizat soidan rang kara Trump chanchin bu chuan mi sing thum an thi to ni in asoya sarkar dinglai du lawa mi pui kong zo te chu internet line akhar sak nuwa aram mi pui te chu sarkarin aswa samna sa hle ani khovel mi pui tele ram rang hroi tu ten Iran lama an mit le beng an chit mek chu rem changa mangin Russia chuan Ukraine abei chun zom le zela hetiang zel ani chuan US in Ukraine atran pui tak tak atum lo ti alang chiang zelani EU le NATO te po in Russia andang theibok si lawa Ukraine hian an tuarna sa hle don a ang Russia in Ukraine ram 30% z alak sak to a Indo an top san lawani chuan Russia in Ukraine ram hun tam tak athunun nge yarin om Egypt President Al-Sisi chuan Gaza tangin Philistine mi pui 2.5 million te meu Egypta anron raltan ati heng raltan te hi kan rama om reng tur an nilawang kan rama tangin EU le khothang ram lama po raltan an la om nualang ati kan ram chung an lu wang ngodin in tha timuang viau su nang ni ram lama po rei lawa an local thuayang ati Trump sarkar chuan Iran mi le sa somli vel chu tunatranga ni rei lo nuwa Irana athon hodon heng an thon ho tur te hi Arizona tangin an thok chuakanga ti chuan Egypta an lu tang chumi nuwa Bahraina an thok lu le anga ti chuan Irana an lu tang heng an thon ho tur zinga hian mipa meichi anga in siam pakhata tel ve a human rights lam chuan he pa hi an ram a thlen ve a thunei tu ten an ti hlum ngal an hlau hle ani